Vawiin hi March ni 31 a ni a, hei tunah hian Vanghmun khua ah kan awm mek a, Vanghmun leh Tlaksih inkar a ni a, nimin lamah khan ruah nasa tak leh ṭek nasa tak a tla a, tichuan Vanghmun khuaah hian bawng vulh a eizawng Pu Siamkunga te chhungkua an awm a, tichuan chanchin hei tung zingah khan kan hriat danin an bawng an thlah nimin lamah ruah a sur avanga an hawn theih loh kha ramhnuai an dah hi trek in a lo deng hlum nual mai a, sawm lai a thinin kan hria a, a hmunah kan en dawn a ni. Tunah hian a hmun kan thleng a hei helai hian an lo la awm a an leinat awm khawp mai tana naute ah thi a bulah hian an awm khawm ah tih a hriat a a bul hi hei ah thing thing hmun deuh a ni a tree thing te pawh a awm a thing ah lian te pawh a bul velah hian a awm a tunah hian kan hmuh theih chinah hian ah bawng hi sawm an ah thi a eng lo theih lovin chan darh te pawh a ngai a ah hian hei a pui te a naute te an let pheng phung mai a ni ah a naute ah thi ta te a phum na tur chuan kan lai ah dawn a hei lai huan chhungah hian kan laih mai loh chuan tih theih vak a awm si lo va pathum pali bawr vel chu phum tur a awm dawn niin a hriat a. Aw vawiin hi Easter Sunday tak mai a ni a ah inkhawm te pawh a hun chho a amaherawh chu helamah chhiat tawk te an awm avangin thalai te pa ho te chhiat tawk te tanpui turin an rawn kal khawm mek a. Hei hi a hmun kha hei kan la chiang leh deuh ang a helai hian thing ah sang deuh deuh a awm a heng thing te hi chu ah trek ina a den na emaw a hmel hem han hmuh tur tunah mai chuan a awm lo va bawng hi hemi thing ah hei tree kung te pawh kan bung a hemi hnuaiah hian an awm khawm a tichuan an awm khawmna hmunah hian ah Biak hianin a deng a a thi lo hi ahh tunah hian kan hmuh theih hi tlang pakhat a awm a hei lo pawh hi a awm ahh hmun dangah an lo kalsawn tawh aniang aw bawng thi zat hi kan han ahh zawt chiang deuh a ah an no hi pali ah an thi a tichuan a pa pahnih an awm a ih a pa hei helai mi hi a ni a helai mi hi a ni bawk a. Chuan a nu a nu hi ah a pui kan tih kha pa pali a ni chu a vaiin sawm an thi a ni kan la tho bawk ang a hei phei chu a la no khawp mai a hei a la te a ni heng pali te hi a no kan tih te khan a ni unaute an rawn kal phei a in va ti tha ve zai a engtin nge chanchin in hriat. Min rawn call a maw tukin khan hriat vel e niang chu call a chuanin kan in laina ho kan in inkhawm a nia kan rawn phei nghal mai motor in. Engzah nge rawn phei tih hian Beleng atang hian hriat theih danin 12 vel aw an rawn phei thahnem khawp mai Beleng lampang pawh laina te an lo inpun khawm bawk a tiang chuan tlawmngai te tlangval te. An kal khawm a ni tah hianin ah a no phumna tur kha an lai mek a chinah khan an lai zet tawh a mahse a hmun kha fuh lo deuhin a hriat a hei helai thlang deuhah hian a no hi pali ngawt phum tur kan nei dawn a vawiinah hian aw pali phum turin an tia. Pakhat khi chu la sen khawp mai a pianna la rei loh te pawh nih a rinawm a. Awle tunah hian hei Pu Lalvauhliana Pu Vauhpuia hi hei hemi chhiatna a thlen dan chungchang vel nimin lam thil te leh tukin zing lama an va hmuh dan te a hriat ang ang min hrilh turin. Ah tunah hian hei kan han ko hrang lawk a khawngaihin min hrilh sela an lawm khawp ang. Nimin a an bawng a thlah kha nimin trek tla dar thum leh tih vela trek tla khan a deng niin kan hria a ih a neitupa khan nimin ruahsur hma deuh khan va ngaihven a tum kha kal suh ih a hlauhawm ang tih avangin a va kal lo a tukin zingah dar nga velah a va kal a hetiang hianin a bawng ruang hi a va hmu ta a ni. Tichuan chanchin kha engtin nge in lama awm ten in lo hriat dan a rawn phone nge a rawn haw leh phawt a engtin nge a rawn bun dan cheu? Aw amah kha a rawn haw leh a in lamah chuanin chanchin a rawn thlen a in lamah chuanin in lam atangin kan va kal tha a kan va en chiang leh a ni. Aw tichuan niminah bawng a thla kha ruah in a rawn sur hnan tak avang khan tlai lamah pawh khanin ih ngaihven lovin a riah mai tihna a ni ta riah ni dangah ramhnuaiah hian a riah thin hrim hrim em pu Kunga hian. Aw han riah zauh zauh chang te hi chu a neih thin a maw ni dangah pawh hian chuanin a tukah te hianin ngaihven te hianin a kal leh mai thin a chutiang ang deuh chuan tukin zing pawh ngaihvenna a va kal kha heti hian Bawng hi a thla heta a va thla ho zawng zawng hi a vaiin engzat nge a sawi A vaiin 15 an nia a te leh a pui te nen a lian te nen. Chuanin helaia vanduaina tawk hi a te pali leh a puitling paruk. A pa kha pahnih an awm niin ka hria a dik em? Aw a pa pahnih. Aw anih chuan a pui pali leh a naupa li a nih chu tiraw pa ho in check in a a dian ah ni thei awm te an han zawng vel a. Han hmuh Vek thei lo a, tichuan eng emaw chen kan pheh that tawh hi lo va thlen thei a, mihring pawh hi eng emaw zat thei a, ih lo va chan mawp mawp chu chuanin hna a sawt ang. Helai chuan la bawr tawk bak hi chuan tih ngaihna awm tak tak lo va. Aw kan VCP lo thleng a. Tunge ka sa motor ami tunge khalh. A chhuah theihna lai te kha motor kha bik a motor kha inbuatsaih sela tikhan tlangval engemaw zat khan kha kha lo thiar thei a motor ah hei bik a motor ah hian hei sawtah bazar set ah lo va dah mawp mawp tur a ni. Tichuan mihring pawh eng emaw zat haw phei ila, sawtah a sa hreng phei sa kha aw lo chan mawp mawp zel. Aw tunah hian hei Vanghmun VCP Pu Zarzauliana a hmunah a rawn thleng a, a ruahman dan te ih leh hemi chhiat tawh chungchang hi min han sawi sak zawk sela. Aw hei Pu Siamkunga hi Vanghmuna Kan bawng vulh nasa ber a ni a, bawng 15 vel nge nei a pui sawr lai te pawh eng emaw zat hi nei reng a, khawtlang te bawng hnute min sawm tu ber pawh hi ni a, nimin tlai ṭek tla vakah khanin a bawng hian vanduaina an tawk ta a, bawng sawm chu a boral a ni an thi a, tunah hei helai tuna kan awm mekna lai hi a ni a. Tichuan bawng panga a pui pahnih leh naute pathum erawh chu an awm fal deuh khan him hlauh a. Tichuan heng bawng hita hi thil tenawm lam a ni lo va, vanduai vanga ṭek ina a tih hum a ni a. Uaime ṭhalaite khawtlang remchang changin tihian kan chawiawm a, a sa te pawh i thei ang ang a. Buaipui sak turin hei tlangval thalai tam tak kan pungkhawm a, mizo takin vawiin hi Easter Sunday a ni a, inkhawm chak tak vek kan ni a mahse chhiat kan tawh tak si avangin phur takin ti mai ang chak vang hrim hrim ni lovin tlangval ten che sup sup mai ni ti hian helaiah kan phet darh a, bazar setah sawtah vang hunah Rungchukawnah kan phur phei ang a, tah chuan. Sa te kan buatsaih ang a, engtin nge a dehral dan tur lai te, kan dehral sen loh te pawh chu engtin nge kan tih zel ang tih kha kan la ngaihtuah ho dawn a ni. Tunah hian Hliang chhip lama thenrual tha te pawh an rawn thleng phei a, tin vang hmun tha lai tam tak te nen hian kan che vel mek a ni e. Tihian vawiinah hian hei thalai hi kan fuankhawm thain a hriat a, engzat bawr vel nge kan ni ang le? Han en thuak hian china han kal liam tawh te nen khan. A number inchhiar a har khawp mai a, kan thleng rual lo bawk a, kan pawh ni se. Za chu kan tling mai lo maw ka tia. Kan thuak ang, chutiang chu kan ni e, a muan thlak khawp mai. A lo awm e. Uva huan a nia tin ṭik tlem azawng a awm bawk a, thingkung hi. Helai takah hianin thingkung sang khiang te pawh a awm a thing hnuai chu an bel ve ngei a ni tih hriat a ruah leh thli ṭek te rawn tlak khan amaherawh chu an ni pawhin him tura an ngaih kha a lo him si lo va a den ve loh a dang panga te hi an khawngaih thlak khawp in ka hria a. Mihring chu ni lo mahse la an hrilh hei ve khawp in ka ring a hei tukin zingah pawh khang a trekking a a den ve loh te kha ih han haw pui an tum a engemaw chiang an kal hnuah an kir leh a ni helai hmunah hian chutiang khawp chuan an hriatna te pawh hi a tha a. An khawngaih thlak khawp mai. Siamkunga te hi engtiang in nge tanpui na kan neih theih ang chu kei chuan ka sawi vek thei lo va amaherawh chu hei vawiin lamah chuan sa te pawh kan chan darh a heng te pawh hi lo chan pui tlang thei ila tha in a hriat a sum zawnga teh phei chuan heng bawng thi zawng zawng zat hi ah cheng nuai tam tak man a ni a. Chhungkaw tan chuan channa nasa tak a ni. Tlangval an rawn la kal belh zel a. Awle tunah hian bawng thla an lai mek a. Naute. Khi hian naute a awm a. Tha khawp. Khi lai hian bawng an phum tur a awm a. Pu Malsawm hluan tunan lai mek a ni. An dah tawh dawn e. An zalh dawn a nih chu hei. Khawngaih thlak khawp mai. A puak thei mai ang a puak thei mai ang a. Helai hian a nuin a rawn zawng reng a bawng hi. Khawngaih thlak khawp mai. Naute hei phei chu a la no khawp mai. Aw tihian hei a puina rawn zawng chhuak a a no kan phum tawh sia khawngaih thlak khawp mai hei a haw san hlei thei lo nih hi. Eee kei khawngaih thlak a lei nat awm khawp mai ran te pawh hian hei hmangaihna an lo ngah khawp a ni hi. Phum sak mai pawh enge a nuam lo. Nau a te ber phei chu hei a rawn ngaihven leh zual a ni. Lane a awm khawp mai han tih theih vak a awm si lo a. Sa te pawh hianin aw hmangaihna an ngah em em mai a hei a beidawng deuh nge ni helamah hian a chho ta a rawn thlah a nih kha a tawp nan a rawn thlah liam ve a nih kha. Tunah hian hei Vanghmun bazar setah ah kan thleng phei a V C P na sawi tak ang khan V C P sawi tak ang khan ah bazar setah hian chulai hmunah sawn sa te pawh an ah chan sawm ang a a chawl bawk a lirthei pawh tam khawp mai vawiin chu. He hmunah hian ahh chan darh dawn a ni.